Sihal Me Bul Trung khát chu khodai maya hian Sihal sen moi tak may buk tak nei hian at sena in bulvela him taka hun mangin atlan kwal vel chiama ahim kher mai Sava vatam ve lai cho về tur man kan tum te ang ka va nei don le mai an nam na samai sia man chak tum te ang chutia savaman tuma ave chem lai chuan van duai thak takin mihring te thang kama chuan amei chu a ok a chut mai tal chhuat tumin atang na sa hle a to pa chuan amei chu abung tak mo chu thanga ta atal chuak thei ta chu alom hle a nima sela rei lote konga kal nu chuan chu a thil ton chu alung oi le thei ta lo hle a chu ti chuan chu thil thalo tak a ton chu tha angalan tir tumin Sihal dang te kau khom atung ta a chau mai bul kan ni chuan midang ten min husit mayang chan te u lau kan thwai te u hey kamei lau bul ta a apun u ang ren ren yan tun pai ka la din mai lo sabet te ka kai thei to lava hol sak takin tim buk maya ka kal zum thei to a chutia soi mek lai chuan an zinga Sihal ruk mang tar to tak thanga lo ok ve nek to a chuak le sham Fing tak hi oma Ichanang hi kan chan ni ve se isoyang hian kan soi ve nge yang ma se kameya lau bul ve lau kha van nei ka in ti le ni chutia Sihal tar Fing takin a soi zo nu chuan akal san ta hloma Sihal dang te po chuan Sihal Me Bul thu soi chu an oi talawa an vai chuan an kal san ve le ta ni he thon thu tang hian din mun thalo zo kan om ve thei na na kan chan tha min ti chha sak tum tu te thu ron chu zom lo turin min zir ti rani